Hei hi Pu Hranghlimpuia Ngentiang khawpa a ni a, hei hi a pum a ni a, Ngentiang pum kai a ni a, a pum hi hei a hmanrua hi a chikim khawp mai a, hei hi saigal ke chhia a ni a, saigal chhia a nia ti hian pum zah nan remchang takin a lo hmang a ni. Hei chemkawm te chher a tunlai hi hlo thawh lai a nih avangin chemkawm a vil duh em em mai ti hian chemkawm te a tuai a tin thang te leh eng eng emaw hmanraw chi hrang hrang eh a siam thin a ni hei hi an nu ni a a chak khawp mai hei. Hei hi hreikawl tur a ni awm e tuboh ha chhek tur a ni awm e a tha dawn hle mai a tlo dawn rem rem hle mai. Pu Hranghlimpuia hi thir sangam an ti a, Mizoramah chuan a ni tluka thir sangam hi an awm kher lo mai thei a, a thir sa khawih hi a khawih bawrh bawrh te hi tuiah han chei la a la sawr thei an tia a ni, tuiah pawh a la ri sum sung sung thei an tia a ni, chutiang khawpa thir sangam chu a ni a. Thil reng reng mai hi a khawih mai thin a, heng a thir khawih tawh te hi tuiah chhiah pawhin a la sawr thei an ti a ni. Tihian an nupa in an bei mai zel thin a ni. Hei hi mistiri ha chhek tur a ni a, tihian tuboh nen a ha chhek nen a inkawp tur chi ang kha a ni. Heti ang mistiri hmanrua hi tlawm tak takin Ngentiang khaw mite hi a chher sak thin a, Ngentiang khua te hian kan van neihpui em em mai a, hmanrua te hi a ti to ngai lo va, thingtlang mi kan ni tih hi a hre em em mai a, man tlawm te te in ti hian a thir chher hah thlah hah hah taka chher te hi a hralh mai zel a ni. Hei hi a chher zawh tawh te an ni a tihian pum kai ho te hian meihawl an intum ve a tichuan kum khatah buh tin thum te an pe ve thin a ni. Ani hian hmanraw chi hrang hrang a chher a hachhek tih te thir thang tuboh cheicheh tih te hmanraw chi hrang hrang hi eh a chher thiam em em mai thin a ngen tiang tan hian man tlawm te te in eh a tihsak thin a ni.